thian ho pathum chu thlawna a zin chuakin tlang vura khata chuan an che sual tatlat mai hliam na tak tuarin an zinga na lo ber chuan tranpuina zonga mel tam taka wa angai an din hun chu thalo hle in chu tlang khovo tak nuaya chuan an dam chuak ngem le Tommy Robbins chuan anupui u naupa ho naupa tak tak ang maya lo entrin leri chu surprise lo tuma New Mexico airport te tak te a chuan kalpuin thlona hmanga zin thoven pui chu atumani chutia surprise an dong thut le thlona a han thlo vel chu leri po chu ne lo chak ve le an jin chuan a an pilot tur chu Tommy thian thatak Justin ni in an han in mu chuan an hlim hle a an thlona chuan na turte an in ko mu nuwa thlona chuan an thlok chuak ta Tommy le Justin te chu thlona khal thang to tak ni in tang ching chekara te chuan tun ma in boina an la tok ngai lo an thlo pa a hnuai lama ram sa chetla lai vel te chu thlirin mu nuam an ti hle a mu nom ti fal ber ero leri ber chu ani darkar khat vel an thlo wang nu chuan mun sang jok lampan chu an ril ruk ta a tang sang tak tak kara an thlo lai chuan an thlona chuan thil fel lo om tatlat chunglam ai chuan an thlona chuan nuai lama pan tial ani tuna chuan tang sang tak tak te chuan nei to hle Justin chu a chevat lo ani chuan chet sual na rap thak tak mai na muak me Justin chuan thlona te chu tlang kara han her koi zak main tlema mun zol dewa mu vela tumtir vat chu atumani ma se duang ngota thlona chu thununa lo har hle an thlona chu ron su ta vak main atopa phei chuan an che sual ta nge a thlona chu chhene hle in thompo are ta thap mai chimit nu dewa Justin chu aron har ta hlol mai thlona tui lo lik mek chu muta thut mai rang taka an chua watangai ti po she thiam ngal ti chuan bulat chuang leri chu han soi nokin rang taka an chua angai thua shil ngala leri ke chu lo na hle in han chet ngal rum chu lo ti har pha le thlona chu mei si per pakhato mani point engtik lai po kang mei thayani to amai ro chu Tommy ero ni kho shelovin a chunga ala tang tlat ti chuan Justin chuan Tommy chu va soi le nokin ala har mai thailo ti ngai na dang om tak lo awang chuan a thien pa pounds ni vel setarit chu han nuk chuak tarop maya chumi nuwa thon atanga hla theyang berkal son vat chu tumin ma se leri chu ake nat em awangin chet son hara lo ti hle ti chuan leri chuan thei anga ko in mun him laman pan pui fata tlema an thilo chawani Tommy le leri chu nat taka hliamin Tommy chu anak ruat liaka alu chu nat takina sobok chu chuan a thluak a ngong theya internal bleeding po om thei bok leri ke veilam po chu lo na hle in atliak chiang hle a che ta piang chuan na ati awangin chelwa chu atan na chok na pakhatani top to enkol na andong vat lawani chuan an tin mun tur chu a chedon hle an singa na lo chun chu Justin ni in pilot perani awang chuan thil thlen chana chuan a ril ruan nuam thei meu lo engamotak ati a trul ti hria in thlona lama radio manda na ngai tua vat angai ti hria ma se nun na thapa a che tangai don thung thlona lampana akalani chuan thimai thayani ti shema se chutia an omringot chuan an thina alo thleng thuai don tho ti shethiamin thlona lam chua pan pheita a chunga lu chuan radio chu han en wangin atinunga ni vai chuan karena wangin thlona chu apuak ngal thei ti chu hmuwa chetlak zui dan tura she to lo hle ti ngai na danga hriat to lo awang chuan tho han la deuh kokin
radio chu met nung ta a ma se va nei thak tak mai in engthil hlo om ma thleng lo hlo chu vele rang tak maya an chet sual thu le an omna hmun nia hriat te chu an soi ngal sok soka ma se a han ngai thak chuan thom chu are vung vung mai ti chuan signal om lo bok nen puina zong tura akal fatangai ti hria in han pen chuak thuaya leri le tomi te chu chehlei thei lovin an oma thil thlen chana chuan Justin chuan a thiam lo anga ngain ngaidam te chu an dil le no tomi po chuan a thiam lo ani lo thu le chet sual na ani thu lo shil ve bok chuti anin biak zo nuwa Justin chuan a kal fatangai ti hria na thian te chu chel takalo om sham sham turin atia zana thlen chuan khuwa chu minus 30 degree te ani thina wangin vurina a me khong an du lo ani chuan chan chuan a chu an mamo to le ani ti chuan Justin chu kal chuak te zelin vura cha ema wang chuan han rap tlum thoi thoya kal so chu lo har viau mai mep emo kompas nei lo awang chuan a chia le tha hriat na chu man tangkai mai angai ta a malam han thlir chuan a kal tum na hmun chu a hla hle ti a muwa beite chu dong ngal rum mai thlona lampanga po chuan leri le tomi te po chu lo om ve rengin tomi chuan Justin chuak ta chu alo hlo thon pui hle a chan chu Justin chu him pia lengin langma se a ko chung lama chuan hliam alo tuar ve thawa an pia deuh hlavak lawa chuan thi chhongin a let thei reng ti chu hre chiang hle ani an pahnih chuan ti thei reng nei lo chuan an om reng ringot maya an thian pa Justin chuan puina awa hmu thei angem ti po chu thil chiang sa ni lovin ma se chu be sein na nen an lo ngak ve mek ani Justin po chu lo lakal ve zelin an omna atanga kho nai ber po chu ahlangat ngatle khothim ma in dar kar thum vel er or chawa om towa chutakara vur kara kal chu hau takin a chaw to hle bok a han kal le zel chuan tuilo luang hi hmuta khia mai chulam chu panwat a tui chu vot le a ma se vur kara kal ai chuan a sod sok dona a hriata wangin a han tum thlaper ta chuaya ti chuan chu tui vot lutuk dai pa chuan malama pan le chanta kalpa te chuan han tlule ri thin ma se top mai lovin malama pan ta zel khothim nan dar kar ni ala om tomi le leri te chuan an thian pa chu be sein nen an lo la ngak ve me kani alo thleng vat lawani chuan zan hun sheom tak mangtura anin puat cha fatangai don khwa churon vot zelin inti lumna mai turan nei heklo leri phei chuan hlau to tak zet tomi po chuan leri chu en rengin engma tilova thi tir mai chu atum hau lo engamotal ati angai ti ashe thiam ve ta a ti chuan na ti chunga han tho chuakin zan khovot tak lo thleng tur laka tom him na tur chuwa ngai tua vat ma se chu ti a che tereng chuan a taksa po chuan zual lama pan ve thei tlat ma se tomi chuan chu tiang ngai tua man lo aluna le nakru tliak chunga kal zelin leya te chuan an tlule nok thina ma se top lovin an himna tur nia a hriat thlona lam chu apan zel thlona chunga anu nu chuan ni eng lo lut chuan a ron chung theya chutiang khovot nuaya chuan chu ni sa chulum nuam tak hiani Justin po chuan tuiluang chula zo zelin vote tak chung chuan malama pan ve zela vote hle ma se a cholani chuan khovoti na me na awangin hypothermia an ti chu anei mai dona chu chuan dam chuan a chance atitlem don ti a hre chiang hle an mani chanpui thei tu tura a hriat to phot chu apan chot mai zelani a phone chu la ak ve chat pokin ma se hetiang tlang sang ching chetaka chuan signal nei tur chuan a beya ngai ti chuan signal hmu thei nan hun sang lampang chu panatum le ta chu tlang ching chetak chung sang thleng tur chuan thapui han chua le in a han thlen san ta ka chuan signal po chu hmu thei ta hlau mai le midang hriat ang chu benghal vatin ma se du angin signal chu thatok lo
Justin chuan an tong a hre thei ma se le lama chuan Justin a o reng hriat thei ani ve lo signal hmu tira a hlim vei nen tuna chuan a hlimna po a tham ral le ta a Tomi chuan tombuk tur te chu theile theilovin a lo siama chu chuan chan chuan a lo thlen ma a dam ko chhuat theina chance tam zo ka pe thei don ani ma se chu tia tombuk turan siama wang chuan leri chu a lo tilung ngai deu a chan chu zan chu chutlai khovot nuaya hmana ngai ti a hriat thiam wang ani leri chuan zana po chan chuak tu lo kal lo ta se ti chu a thil hlau berania ti chu ala she ve hle an pia la fe a chuan Justin chuan chan chuak tu te chu piak po lo tum ve zela ma se atum na chu al hlo tling thei chia lo ti chuan a top nan ti in number chuan met le kau kawa atlang ta khia mai tuna chuan ne lama tang pon an sheve thei ta Justin le a thian te chu an bo te lo she to in zon na po an kalpui mek hi lo ni nakin deuh loka chuan an mani zong tu ni om tak helicopter lo thlok chu hmu in rang takin Justin chuan ban vein a lo awat ma se Justin chuan hmu mai thei lo Justin po chuan beidong lo chuan ala aw ve zel Karlova an hlo em mai zan po chu alo thleng ta a Tomi le leri chu lo mu bal mai in an mani zongin an ron thlok chuak mek ti po shelo chuan an oma an thian pa Justin a ron let har to bok nen an bei chu alo dong to hle chu zan khovot tak maya chuan khur lok main an taksa mai baka an ril ru po chu adam lo tel to hiala chuti lai chuan leri chuan a ke a feel thailo thuaron soi tatlat mai Tomi po chuan engkema that le mai tur thuina lo chang leri tan chuan thlona chuan atanga tun hun thleng hi avoi khat na fek ani awangin hriat thiam alo har hle chu baka leri chuan hypothermia an ti chu anei chan mek ani zan hun chu liam zelin Justin chu special air force tenen chuan anin tong thei ta hlo mai chung ho tenen chuan a thian te thi na ruama tang mek chu an zonga night vision man thei na man ro changkang tak nen chuan zon na hna chu an la kalpui ve zelani chuti an thlo wang nuwa Justin chuan an chet sual tran tir na lai vel chu hmu ta hlol mai ambulami chu shil ngal fata lelama Tomi te po chuan helicopter thom chuan lo sheve tatlat Tomi chuan helicopter changa light lo eng thla chu hmu thei boka an tum ma sak ber chu helicopter lo in hmu tir vat chu ani orol te chu han chua lomin thlona ke them mang te chuan light chu lo ka le tan tum fata an bul ngai tak te chu ron en fuwa in ma se an zone tak chu ron en fu mai theilo chuti an hmu mai lo awang chuan thlona chuan thlo sona tum me kani thing cha tak awang chuan leri le Tomi te chu hmu an har hle a Justin chuan an chet sualna zone vel taka an nge in a shebox si thlona le a thian te a hmu mai theilo chu alo mang ang ve to hle a a hre sual dewani ringin mundang chu an pan le ta zoka chutia helicopter a thlok bo ta dai chu Tomi le leri po an beidongin an zoi ta hnak mai leri chuan engwanga hmulo nge an ni ti chu a hre thiam lo hle bok chan chuanin beiseina po zan thim chuan a pil bo pui mek ani zan chu rei zelin leri chu darkar sompali zet mai a ke ati che to lova Tomi po chuan sheomati hlawin alo tuam lum ve sham ani leri chu akelamanat baka ataksa te chu adang sot hle a ako chung lama thisena chuak ani vai chuan atuk zeng ne chuak chu a mukher to lo mai thei chutia zan hun man ral tuma an mitan han chin wang lai chuan leri chuan thom ron rek chu a hretatlat han ngai thla chiangin Tomi chu eng thom nge ti chuan a han zot ngala Tomi po chuan eng thom nge ti chu a ring thiam mai bik lo thom chu ron ring tul main chutlaya chuan savom emo ching ne rual po an theya an ngai chu a thavak to lem lo hle Tomi chu aka atanga thisen chuak te chuan riman chua anga
chu chuan ram sa hlo om pui pui te chu akaw ani aring het bur to an din mun chuan that lo lama pan tul ti chu hre thiam ngalin leri po chuan akut mor po ti chengam to meu lo savom hlo om tak te ani phei chuan liam tuar sa ni bok nen an din mun tur chu shem mun te nawani top mai chumi nuwa tomi chuan leri hlau lu tuk chu athlamuan fatangai ti a hre thiama achan chu chuan achakna tlem te nei ve chun chu alak hek sak duak wangani ti chuan mala thuain thlona lam chu a han pan le a thlona chunga fire extinguisher chu ala ve chot alet le nuwa leri hena chuan ram sa hlo omalo kalani phot chuan lo mang changkai turin ati ngal boka an han ngai chan le wang nuwa thom chu are ta ram sa hlo om po chu aron in lar ta lem lo ani Justin te po chuan sonna na chu lo lakal pui ve mek zelin vanei na an lama atran lo wang nge ni nu ma pakhat te po an humai theilo base lama an net le hun tur chu athleng trep towa huna chep to le Justin po chu mang ang to le in aking pui te abum tlang vek to nuwa a pet go lai tak chu ala hlatlat engkim chu athiam lo vek anga angai awangin a thian te chu nung dama mu nge ya tumru hle te chuan pui pa chuan let le mai adu to awang chuan Justin chuan minute somni tal hun pele tur chuan an nge na te chuan chu zan thim tak noya chuan an hnuan chui kir le ta char chu zan chu le ri le tomi te tan chuan zan rei ber tur hialaniang khowot lutu ka wang chuan hypothermia chu nein an hliam awang te chuan an din mun chu atla hiam to hle bok le ri chuan chu zan khowot nuaya athi ngei chu aring towa ma se tomi chuan alo fui ve so le ri tan chuan tomi chu van atanga van tir ko lo chuk ang hialani ama ero chu tomi po chuan alua so na chu an hle ti po ala hre thiam lo athloka chuan thi atling to hiala aruk tak chuan atu khowar mu po aring to bik lawani achat thla ani vai chuan leri pona zui ve ngal ton ti a hriat chian em awang chuan ala tur ve shama chutia beidong taka an omlai chuan helicopter thomaron rile tatlat mai leri po chu aron meng phok nga le rang takin tomi lo mu hillai chu kai harvat ahma anti ang bok chuan an aule chanta thona ke them manga light lo ka le chutum bokin an la au ve zel thona po tun tuma chuan a thlok muangin a thlok niam to hle a ahma ang boka an bul nai te churon en kwa le fu main ma se ahma ang bok chuan mu thei chuang lo ama ero chu tomi chuan beidon mai atum to lo han pen chuak chemin camera alo pai keu manga han chun le chuat tumani a camera at chuan me dead voi nga ve la nein chu mang changkai theyangem le ti chuan han met de takau kawa voi li lai mai chu met to ma se an la mai theilo ani tu na chuan voi khat me dead chau anei towa ti chuan atop nan han met de le takau main atopa eng omna lam chuan ron mu thoi tatlat mai le helicopter atang chuan chutlai vel chuan han song kwal ngala an zon kwal deuh nuwa thlona chu an chun fu ta hlo mai kil khata chang le ri po alo tho huai thei Justin po chuan puina ne na aron kir le tur thua tiam chu ati hlo tling thei don ta a niam tak maya thlokin tomi le ri te chu an song le fata ma se chutia anti atanga rei po ani lovang an thlona chu aron buai ve tatlat suna sa hle in chan chuak tu te helicopter po chu atla ve ta hlo mai le Justin chuan dar kar somni pali chungin thlona chet sual na voi ni lai atong manani ral khata changa lo en tu tomi le ri te po an lom na chu adul le tarui mai an tombuk te a bok chuan han tom le chot main an be sei na nei chun po chu a chaw raw to hle tomi chuan a chung te ngai tua zut pa chuan dam ko chua po in ring to lo chuan om ve me ka ni leri po chuan anuna hun shom lai bertur chu mang me ka adam chua ka ni chuan the ngil wang adu hialang
ti chuan chan na hriat po in be seilem lo chuan orola han chua le a ma se thom chu are vung mai ama ero chu rei fe au nuwa chang tuan ron om tatlat han au non le in ala ron chang zel amu mang chuan ni hau lo a o hriat to wala moi beran hi lang ti chuan chumi nuwa ral khada tanga lai tam tak ron eng chu ron lang ta a chung ho chu leilam atanga zon na hna lo kalpui tu te an lo ni atopa leri le tomi te po chu an ron song putange nge a an mang chia zong chu lak kianin om don ta in tur te chu ron pengal sokin chan chu an ni ta a heng chan chuak pol ho ina an ron mu thei dan po hi justina thora liaw ani an om na mun chiang taka athon fanga ron lang thei chawani nge chuti mek lain justin te po chu an lo dam chuak lo mai chan chuak tu pol ho chuan hu bokin an boy som ve nga la he che chwal na hian tuma thi zui ta an om lo bok tomi le leri po rang taka damdoi in lama phurvat an nia justin nen chuan damdoi in lama anin tong ho le ta ani thian ho pathum te chu angai te bokin anin mukhom le ta a ti chuan nun na chan po om lovin dam takin an kho sa zui ta ani ole to video clear tu song te in savai chunga kaloma video dot le kanin hule cheu don nia mangcha vek ule